โทมักตะกันนี่กะปาฮิกุดนะทกะไอจงมีนี่ยะอันวมตีเบรโจโทมาเสียมะโลในฮีนี่ยะกันูนาวฮิกันรัวลินกันสังเชเวเลบกะกะปาฮิอันโทมาเตในทีนะบูเลทายลำเอ็นกอลเตฮิอตุเยมเอมาลางินบูมุนฮิกันเทาง่ายโลวะลางฮิจวนกันเฟง่ายมิโลวะฮาริอาจิลินบูมุนฮิกันเอ็นกอลไม่ทีนะเฮมิกุมะโลกันในกุมฮิสังขจักวสำเร็จปริกุมคานียะมอเตอร์จวนิน National Highway 54กงปุยนับปัลตังะมาเซกงปุยจังฮิยันกันโลปันนะฮิเจ้ากงอินาเปิงเลียกันโลเทนมาฮิยันดาร์การขัดเวลเซตเกกัลงายนียะจุมขัดโจโลโถกันจูลเดวโตวางินกันโลละมากันเรียกลูโดนะปอเชียติตะกะนีเตหาสัตรีนินขัวปอลุมขบมายีจันขัดจุกปาจวนกันโลมงะตอยดราโคสักเฮียนันตันมีโลโมเลกะจุกจังไม่เตียงอติยะเฮมิจุมเฮียนกปาเฮียนอาวุศิลายโหลายนียะเกจวนอีเปยพจวนจุกจังลาอาลูตลานันนี่ลกเตเพยจงอินอติจีวิยวังกันติเวลัวมากปาจวนกะโลโหจินตุระเรียดโลวะจันเรียดเตขัดโจมินโลเอซันไม่ละกะจุกกะลังเอตีปาจวนทำทางลำปันชวนอากาศต่างหากละกันเหลวมงหารำโง่ลำปันชวนอากาศละเกี่ยโปอินทิฟายสกกินรองเตกโบละขวดหิมเมวชวนจันเรียไอไทยตัวรินเกี่ยมเปโตคบไม่โจโจไอหัลตาไม่เหลวชวนนำทากาชวนกระทัวถ้าโจอลูเองเขรบกเนนกระจายเดวราดรัดไม่กปาขานโจมิโนเอซันโรอตินามาเซโลหะโจกริลรูดมาโจจุดที่กระจายเดวราดรัดลายชวนทำจารมาจังชวนบูโจอรันริเพยซุนไม่รำสะจานวักตัวรักง่ายสัตเลียมายะเองอาวักมากังง่ายเลี้ยมโลจุดที่กระจายเลยโดนที่อาจชวนถมโจอรันริเพยซุนโจอเรตมักมายะมินิสมปังอาเวลารันนัวชวนทำจารมาจังบกชวนอามาไอถมนาโจคานบุการาจวนอรันคัลเพเลตาสุลนิมัยจวนกษียาอรันริเพเลตาจุดอาจจงเกี่ยปอยมักกติตาวิโอมายีเองมาหันเหล่านักในโปกาเชโลจุดที่ลอริตาซุนไม่โจอามามุงไอตุมินนำทากจังจวนกัทวะทามาจังจวนกัดลานชัวกะกันหอยกวนเวลามาเซเองมาโมตัวเร่งอมโลมักจุกติตาวิโอมายาถ้ามาชวนกลุดเลยไม่แต่กันเชมทะเลยจงไม่แต่กับช่วงลุ่มหาลบกกาลว่าชวนกับภาษาจังโปจุอโลโหเวเลไม่บกะไซโรอรุณกาบโลโจเตกันเนียมุดนักเสียมจุยจุนิมายามินิสมปังอาเวลงวยเรงกันหันมุดนัวชวนกันโลลุลมาจังนี่ไม่ชวนทำลำปันชวนอโลริทัดขัดไม่เล่ทำจูโลในเจละกปาจูทาวตาเอาเตอันเทียนคาระทอมจูเรเลตมักมายีชุตากปาจูทว่าโปนาเตวชัวกะมาเซเองมะโมตุรมสีโลกปาจูอโลมูเวเลไม่บกอโลมูตะจังอะไรปอนิโลบังเตียจวนกันโลลูจังบกจวนทอมจูโลอมเลตาอามามียังทาวขานียกันทำลำปันจวนอรันริทะเลตะขัดมายีกปาจวนโถชัวปอตุมโตโลงอยรังินโถมจูง่ายขาโถมจูกันทั้งนมาจวนตบตัดจัดไม่เล่ทำทั้งเดาไม่เนียวางินารีโปกันเสียงขบไม่อาริเดวดุบมายาหลังวันเขาเฮียนตัวจาระหลงอันเตงังเดวเฮียนกันทำทั้งนมาจวนอาริดุบไม่จุดาโถมจูเรเลมกะมินิทงันนูเวลมาจวนง่ายเตบกจวนกันเหลาลูจังจวนอโลกัลทะเลตาทำทั้งอาจวนอาริเลตดุบไม่จุดาจัดจวนกปาบุลาจวนกปาทอมจวนมักเวเองทอมเนี่ยนิงายตีเลอินเป็นกานาร์อาร์ปาจวนทอมไม่กหันตุมากปาจวนเองทอมมานิลวังสัจเชียนิโจติขานุไม่โรจุกเอ็นมาละเองไม่มุจวงระวังอโลติสเมตมายาโอยวักเหลาจงจวน
ani chumole amak hle mai tin kamu vele mai bok kamu fel chi atia chuan kan thlam chu pachak takina soyang mai chuan achetalop lop mai kei tlangwal jok le azam tha jok na chuan kapa chu ka tho khala si de chu ka lawata chempui ka chuwa pona chuan katlan chuwa ka tungei ni kan tia ma se engma mu turom lowa are hinare tlok ani ber mai kapa chu kan hnunga ron chuak veya tungei ni chule ipoi nge kan soi ni khonge lo langte kan kap tiang che alo ti ve bok ma se engma mu turam si lo chu hanti wak ngai na om hek lo le thom la chu are em maya ngaran nung sham tak nial po hriat tur om lo bani chutia kapa nen thlam ko ta kanom ring la chuan kan lo mong atang chuan thla chu alo ai ta tur mai kapa nen chuan makti tak chung chuan kanin en tuk maya ti wak ngai na kan hrelo bok nen thlama chuan kan lut le ta chuta thom chu re mak maya thom dang hriat tur reng chu om ta hau lo mai le kan na thok kan chaw ve bok nen kar lowa kan lo mu hi la khuate lo wara tlema thloma nei jim deuh lang thin te nen chuan kanin muta chuta chuan kan lo peng bul konglai taka chuan truck chu alo accident alo ni driver le handyman te chu amuna anlo boral ngalani ome chu thu kan hriat nuwa chuan kapa chuan asana min kovin kan thom hriat te kha soi chua chi ni lo hi hetiang huna hian tongkam film khor tur ania tin min hrila makve takani tun nuwa ka ngai tu le thian mi then khatin thla le ram huai nom karing lo anti le ngot thina ma se mani luma tanga awom lo rin lo ve ngot kha a fu berin ka hrelowa atong mi anomani maya huai le raw hi anom ngei karing a chan po ataka ka ton chian to em wangani tin kapa ne na kan thil ton hi han tham ral mai turatan ka phal lowa ka lo da ve ni e ka ton hriat kei hi thingtlang mi kania thingtlang a sei lian kani bok thingtlang a chuan chung tin mai hi mani se muala tin kan boi em mai hlom thingtlang a chuan thalai om mai kanum ngai me ulowa in tin hian thloma kan nei veka a thanin so thing munte marcha munte bo munte le thlai mun kan hanti mayang chi te kha kan nei te ubik maya thalai then khate chu khopui lama in hlo le kha zirten anom bo thin boka mani thiam thil le sum le pai pe pun kan tumna ni miang atul nain minur thonga ngania chutiang kara chuan keipo arem thokin hun le ni te ka mangral ve zela pathian zara kanei zonna hian har satna le boina em kan nei lowa ei zonna hi chuan pathianin malmin som ve nge ya ka ngai maya so thing mun le bo mun kan nei ya mani to ka abuai thei khop mai tum khat chu bete lo par chhodon ta bok nen chakai chithi ka chak tlat maya kan so thing mun mong showalui po thla chuan chhit kan tumta kein bua saina sabe khop maya ti chuan showalui thleng chuan ka chhit thlata kawa ne siamin a chhit ma sapol kani bok nen to man anola chhit lo ni ngei turani kaman thra khop maya karil ru po chuan kalom ve khop mai showalui chu zo thazelin si puilui ron pona chuan in ngatin khuwa te kan ngak thima meite ka chema ngoi rengin lungpui chunga ka thuwa karil ruwa chuan chakai hlir hi langani ber mai ka faisa chu kabar honga karlawa khuwa chu athim chu ni tamaya chutia ka chakai chi aten tura kain bua sai mek lai chuan luina lamatang chuan anron kuk tarai mai le karil ru chuan tungen yango ramwak sachang te hi anni mayangim ani lo le midang chhit tur anom ve nianga tin karil ru chu ain sual buai khop mai chutianga ka ngai tuana boi hle lai chuan luina lamatang chuan an lo kuk ta sup mai le makkati khop mai ang kati ber chu chung koliemo chung koma emo vel kuk thomang vel hi nia karlawa kuk thom chu rea an ritamur mai no pang orol te
Peter le putar orol te nen anin pol tanuk mai le an thom ngai tha chuan ka thu tareng maya ka mei chem po ala al hlep hlep mai ka thom riat na lui na lam mi te chu ka om na lam luimong lam pan chuan an lo chuk thla ni ngei tur ani an lo ri thata teng tung maya thom chu lo nai zela chutia zanthima le ngal engma si de teng po mu turom si lo wa thom lo ri thata chiam mai chu launa chuan min man ta ni ber mai ma se no pan lai tang to kho khat no pang hoi sen min ti ve hat kha kania an mani po mu turom hlei lo tin karil ru chu ka siam sak sawa keip te pui chunga chempui riam baklar mai chu ka phora ka chempui hum lo na lam chuan ka si te chu ka hum bok ka loin ring khop maya karin lo dan bukin thil chu ron thleng le ta khatia luina lama tanga thom lo ri teng tung kha karin nai nan thom chu alo kal chakania ka chak luka thom ne ring si kha thok le khata an re ta mak mai makkatin ka hril chu a hai ngei mai ka chhun kual vel ma se mak tak ani leishik ram tak ngel pom lowa makti taka ka hoi kual vel lai chuan ka thang lui koi si de tina a chhun phang lo deuh na tang chuan zaim e mai hian an nui le takur kur mai makkati em a chan po khatiang anga chung ko chang chia an thoma tang po lui kor khok rumur khoparon chang che si kha ka zona min pel lai shelawin ka thanga an nui dei mai kha nia mak han ti lo chi ni lo bani chuta nui ri kur kur chu top chut maya the me re takhian area are le lutuk chau launa chuan min man le ta jok chulai mun chu omring na chia ka ngai lowa ka zial ka tan kholuya chakai ka china lampan chuan ka kal chho ta mok mai ani karinang nge in chakai po chu lo tam khop maya kaman chho de mol ni ber mai ka chit chho ma ka thom hriat te kha ka hre chang ta lowa ka chakai man chuan karil ro chu alua ta vek mai chuta kai po a khat trep tia chuan chakai man tuma kan kun le chu thom ri bok chu ka hrele ta ma se tuna ka thom hriat chu adan chu dang tatlat mai le kalui kaltona ka kaltona hnu lama tang ngei mai chuan thla ai thom arap om tak mai chu ka hreta mai ni chu ka chakai man lai po chu ka ding chot mai eng thom nge ni ti ka hre chiang khop maya chu thlai la chuan luidung chu azo chho be moti mai turin alo hnayang tak deuh dewa chuta zet zong kalawin ti huai ve na te chu engte ruai ni lo ti ka hreta ka chakai chia ken bak chu en lam chu lang to lo luidunga chuan tlan takte hian ka tlana ni ber maya kan so thing mun po ka han po ngal chu ni mai ka thom hriat le ka thil ton kha ka hlau em awangin ha ka hrelawani ber mai chutia kan so thing muna kom lai chuan luidung zwa thlai thom chu ka hrele ta alo zo chho ve ningat mai luidung hi tin ka tlan nei ta hlok maya ka chakai man te chu ka chuan ti muang tu aria ka chan to han pai dei mai te ka du man rum to ni ma se ka lawa kan thlam ka thlenga ka ha chu adam ta huai mai thlai thom po ka hre to lowa ma se launa chuan min man zan khuwa ta thak mai ani hemizana hian chin khat po ka ching reng lo Christian ram kanin tia ma se thlai kan han ti te ram huai kan han ti te hian ami de dan hi dangin ton ngai lo le hriat ngai lo an ni phei chuan mihring huai sen na ma chon chi zia zang an lo ni lo wani kan thian dun lui kal chum khat chu ka thian pa nen mat luya lui kal turin kanin bua saya kan kal tur hi chome zonga aumangang vai tura kal tum mai kan nia thal kholum lai nia march thale april thain karani chutia phur takle lungrul taka kal kani boka matlui chu mi lo nei na konga kal kani zel boka motora te kan chuanga kongpui atanga kal lein dar kar chan ve tho thang kan kal le hnuwa chuan matlui po kan thleng ve ta rama kan thlen ni tlai lama chuan eite kan rela tumbu boi muam te le chakok te kan zong khoma
kan chhuma tuiti takle puare lewin kan neya kanei kham hnuwa chuan kan len ken te kan la chhuwa ka kan thlang suar vela daidul vela chuan len kan denga kanin zoi tun zela ka lawa chuan kan riana tur changel buk lampanin kan hota kan sanghaman te chu kan rep zela naktu jing le tlai me khop ai tam dei mai niang chu tiang kan han man ta chu nia kan lom dun kher mai kan lung chu aoi dun ve khop mai zanina tan chuan idu to khang ti in mudbu te kan kai phara kan mutani boina le harasana nei lem lo chuan zan khatna chu kan tling tlawe mai boka zinga te kan thowa sanga zanlama kan man kan rep te chu kan han en lea mantra kan in ti em maya kan tum dan chuan zan thum riak tur kan nia kan man treu kan in be sei ve bok kan buk te chu kan thom tha kan phur khop mai tua thing tur te kan jong khoma buk ta chuan kan thing phom te chu kan da treu maya karlawa ni chu kan hui liam ve le tamai zan ria te chu kan bar zunga luimong lama tanga den chhotum chuan luimong lam chu kan zo thla enge mo chen luimong lam kan chuk thlang nuwa chuan kan len den tran na tur mun chu kan zok thleng ta len den ma chuan lung phera kan thuwa zialte kan han zu khomwang le hria zialte kan zuk zuwa chuan len chu kan deng trana thui po kana deng man em lowang tia chuan kan len den na kan ma bak kan ma hreta chuan tui han dai ri deuh bor thom chu kan hreta tlat mai side chuan kan chhun du na engma mu kan nei si lo enga wa kan ngai hran lo wa ril ruanom lo na po nei lem no chuan kan ten chhunjom le ta zo ka lui koi thum vel kan kalang tia chuan khoilai tang berin nge ti hriat lo chuan lungte takte te chumin vom le tamai ka hlau tran ta tlat maya ngai thajan lo chuan thian pa nang iman tam to em tin kan naw de ngot peka kalen den na sir maya chuan ka thian pa chuan laman tam lo aron ti ve mai boka ka thian pa chuan thiana kalo phei ve te ang khamilama khana tam karing zok tin kalama ron pheya kan sanghaman te chu kaninen saka reilo te kan din nuwa chuan ka thian pa chuan lal thian enge moni hian min vom reng maya aron tia ke chuan kalo tu ni ve ngala chutia soita ka chuan ke po min vom reng tu chu anom tlata sin ka tia ke chuan enge mani lowang tin kan deng chhole ta kan kal sang to lem lo kanin zui chho char ni ber maya lui koi ni vel kan thena tang chuan boruak chu lo in thla ka thang le ui deuh mur mai mak takani sanga man tu reng chu om talo mati mai turani kan thian dun chuan mak kan tina sakhop maya boruak atang lama wanga sanga man tur chu soilo mu tur po anom ta reng lo chu ma se benge se rundung tin kan deng lui zel thowa buk po kan thleng trep to koili vel pa kom to lo ti tang chuan kan chhaklam lui koya chuan hoi le khata arun trap ta maya mangang ema khek takang roin kan thian dun chuan kanin en he howa mak kan tina samai kan thian dun chuan kan hlau hle ni turani ho ngal te mai te kan tum rum man chuta patling ram wak velem chutianga thuam no kalsana han ho de po chu a fu berin kan hrele si lo kan lui zona bak chu kan kal chowa len po kan deng to lo kan sir vel te chu kan mel chho uluk thei khop maya buk po re lowa kan thlenga ma se engthil mak ma om si lo ngai thawak lo chung chuan sanga kan man te chu kan han rep le mol mola kan ngai chu a thalo thlang ani yang meipui kan chepa zan po kan mu hil tami lowa kan thom hriat khan kan thawa min mana hlona in min mana thom ri rek na lam chu kan hoi le hru zel ni ber mai atuka chuan ka thian pa nen chuan kan ho ta wang mai ani in ka thleng chu ka pa chuan kamit meng le om dan chu alo chiar thiam ani nge yang muang mar kom nuwa chuan ka pa chuan min zo ta ke chuan kan thom hriat te chu ka hril ta veka ka pa chuan in lui kal na kho in pian ma deuh khan ro tluang te nu wa an tlatwa tuyan thiam si lowa an thom lo hre phak pahluna khan tuya thiam bok si lowa
ti chuan khulai kalna luya khuan annu pa khan an bora la lom lui kal thin te po hian in kalna lui dung tak khu chu an kal thabak du lo a chan po thom riat nuam lo an riat thin wang ni pere tin kapa chuan min hril ang chat chara heta tang hi chuan lui lampanga hian zan riakin kan kal ngai talawani sachang po ni thawang chu lian kunga omdan mak chu khualume ma bang chuan kalu te chu ana them thu mai mut poina nuam chuang lova kanau nen kana thona mun tur chu naktuk maya kan panangai to sia kan chung te chuan min ngai der ve khop mai kan lung te po aleng lo ka kanau pui chu ka kianga lekha zir tur na om ve do na tle min kho har po zia de bang chu kan kal ni tur chu alo thleng tange ya in lua tur hi kan belo ko vek to a zial na zo tlaya chuan kanamna tur khuwa chu kan thlenga kan chaw ve mul thei kanin lua tur chu lo fal dewa a mun mai ro nuam takani kan pia de luka chuan in pan ni hi ding ve a chu bak chu metar za don chu ina om lowa inom le na ma sabira chuan dora oma chu kan pan ber thina kan nai ber te chu gor khali chung kuan nia abul chi a chuan nu pare kanom bok kanom na in chu asam type chhonga nia achung jok chu parul pakhatina luwa a hnuaya kanom thung kei hi primary school a zirtir tu kani don ti kan soi masange kanom na bora chuan in nai vak lovin in thum chu kanom ve tina ni chu gor khali le nu parek te hanni maya kanin po lo hlomem e maya kanin chungpa la chu om mangai lova zanreya aron honga zinga kan thom mana chuak le da zela thakha zen zon chu kan lua ve tareng mai ka tho puite nen po kanin nel ve hlom to fu maya no pang ho po an no leng ve fo thin thang te ka kam po ya aluya te kan kal ho thina min nel hlom fu mai chuat te kan otira in bulvel ka thlo fai ti thin boka thathar kan kaya engemo thomak deuh kan hre tanta ke tak chuan kala hre hri lova kanau chuan a hre thin zok mani atira chuan engma kanau chuan min hril du lem lo zan khat chu lekha engemo ti felin ka boi hle maya dar somari ka po kala zo lova kanau chu mu to nge are deuh mak mai chutia lekha poimo tak ka khoi pel lai chuan in chung lo na stepa chuan man mo takatlan chhori ka hria in chung pa chu aba hot lai ve ka tiril ruwa tala chu hong ani yang kong khar chu in honga akal le ngal nge ain khari ro mai chuat dunga chuna ve maya dar som pakhat vera chuan keipo ka na ka zo ve da sha ma zanare to bok nen kamu chop chil ve ngal maya kamu hil mai do na mokatia in chung lama meichia hantrele that ri chuan min ti har thina khuma chuan chu thom ngai thak pa chuan kamu meng takar mai zeblawa chuan kaning ro to angreng hleya in chung pa chuan tuema chu a hruai lut ve ni don chu tin muthil katum luya kalomu hil ta nge ni ka har le me chuan khuwa chu lo war der to zan lama ka thom hre chu ka ngai tuara orawa ka tho chhuwa ka kain phi fai sok soka in chung lam te na chuan len chho katuma ma se kongka chu aloin kal fel thap mai an wa han tho ma em ka tia kanina chuan ka lut le taringot mai thakhat tha kanom ve towa kanin chung pa chu voi khatma kala humi lowa thom chau kan ra thina abul nai mi te han zo don lain engman hriat mel box si lo tho tran ni nia sikul ban nuwa po na chu alatam angreng hleya ho hun pa ngaya po ka ho man lova kanau chu chonu laman kal lo bangin hemini hian a ho ma zanri ei don te a chuan in chu kei chuan ka thleng ve chawa in ka thleng chau te a chuan kanau chuan oi iban rei ve alo tia kan tul dan te chu ka hrila kanau chu kabula lo thuwa minen le reng thin kei chuan enge ni hriata diglo na kan emi minen le wung zela ka tia kanau chuan imo u thilmak deuh ka hria ka hlawang reng tin a hui le pap thin kan intifai lukange
cho ei kha idu le lo siam nga la ka tia barum lam chu ka pan ta nga kain le sok soka ka zo chuan zanria kan nei ta nga la zanria kan nei la chuan in chunga chuan zote ramri kan reng maya a ram dan la chu zote hurunge ni a trapa mati mai tur zo kani a thom chu kanina fal bok nen zanare lampang to bok nen arap thak ka titlat maya kanau chuan u enge ni avan trapna sawe alo tingal thuaya a hlau melang reng khop le ngal pui chuan a soi chhun zoma u ni chin tlailam dar thum vela khan kanin chunga khian thomak deuh deuh ka ria sin alo ti chuak phong mai tlei chuan kalo en ha maya in chung pa niang chu kalo ti sam e ta chu tiang ngot ani lo erong ka bolai po khan chuata kal thom ka ria thoma tang chuan a vei ton sek ni berin ka ria atira chuan enga ma ka ngai du big lo in chung pa ni tura ka ngai mi maya ngai thalo na vak po ka nei ran lo erong chu ka bol chhun zom ta chara chara lo na po ka nei lo hrim hrim erong bol pa chuan ka zai ru ru ta thomero aring tel tel moti mai turani nakin dewa phei chuan bungbel hantla dar thuai thuai thom po ka ria ka phuzoka in chung pa mai chu awan beng cheng em ve mole ka tiril ru neu neu mai anu dewa chuan thom chu re le wang wanga khuwa pot lai ve deuh to ilo ho har ka ti to khop maya kongka karun da ka kalo thlir thin chea ma se ilo ho mai thei si lo beidong dopin in chunga chuan kalut le top zela thomero are pha chuang lo thuthleng in nukri le roi ri ka hrelia awan ni nom tak tin in chung lam chu ka pan chhowa in chung kongka zon ka thlen chuan kaming kok mai a chan chu engdang ani lo kongka chu ta lai na loin kal tlat mai ani chu alo chuak le man nge ni makati chu ka ding ringot maya bangong lai ka zonga in chung chu bi ka tum china bangong reng ka mulowa kan bi kual china in chung chu athim vek mai engwak ma ka mu chiang theilowa ti ngai na vak om ta lo chu ka chuk le taringot mai ani ka chuk nu re lo te a ilo thlenga ka lom zia mai chuwa tin ka ho ma a thom hria te chu min hril siama mak chu ke point ka ti ve deu ma se a hlau karina wangin engma ka soi zom pui du lowa kanin lua me ka hian thilin thup chu om ti ke chuan ka hre thiam ta maya puin a hlau le makati viau po chu ka tem ran lowa zan khat chu cholni zana niya kanu nawin kanin khom ve a in khom ban ve le kan ho ta ngal in lan theina kan thlen chuan kanin chu light kan off awangin a thim veka in chungero a eng thung in chungte tu bera chuan tuemo hi alo da ka kan lama lo hoya tu berero a hong chuang lo kanin en ring lai chuan akal son ta niang chu kan mu chhun zom talowa in kan thlen chuan kanin thak sok soka kan mu ti ta ngal moya kan mu fel orang tia chuan kanin chungpa chu stepa chuan alo kal ri thadat dat mai kongkhar chu alo ki data kongkhar chu ka ba hon wata papa khatalo ding reng mai ani chuan kar khatvel ka jin do na kain khe milo en sak deuh don anio tinin chung lam chu pan chhole maya kanin chungpa chu kanwai khat mu na chi ania in lua ho rau po ain mu lo rei thei te ama na zir lo nge keimanin kan zir lo jok ni hemizana hian ajin bodon wange thom chu omna sakhop maya mutpo har khop mai ain siam chu aboi hle ni tura kan nga ya zanre lama chuan aperi deuh dat thin achang le inchuran soi nge angning le dar thinin ka ria kaning ru to khop maya khuma chuan kain so to mai ajin don thawati in kapal zam lui mai zo thom chu re le data are lai chuan chuar chu atlu nge ni ari deuh dop mai bongruwa chu atla dar ta chum mai abeng cheng khop maya kanaw po lo hora a hlau nge ni karung lama chu na lo tlan pheya u enge niya in chungpa bokani mo aron tia niang chu kalo tia vamulero katimaya ani po phevele mai bok hemizana hi chuan thom chu nei chunjam talowa ajin ta nge ni jing ka tho chun kongka chu alo kalvel le thlat to
ka thohuaya beng chengpo to don lawani hi tin karil ru chu alom ril ru khop mai thotan ni niya nalama kalle nga ya nilenga kan chuan nuwa chuan jan lama ina kom le chota hemizan hian kan thenom pakhat jok te han lo leng ve hlol maya an tong du khop maya kan ti ya ke chuan helai ho hi kanin en sheka kanin polo lutuk hloma a kho har tha kalom le te kan ti veilu ama anni po chuan ani viau mai tin kan ti ta zela nu jok bok chuan soi tok mai la inom na hi lo kan hre matin ni tina chil chu lem khal mai pa ber chuan anu pui chu lo en ve reng bok ngati mo ka lo ti wata nu ber chuan inin chung lua tu pa thin lalkunga khania tin an pa chu en le shek thina an pa chu na lu chu lo bung ngut mai ni lai apon chuak kan mu talowa kong kharain kal ngai bok si lo kan ngai thazan lo chuan kan han pot taroi maya kongka kan han hong chi chu alo ui ema ke phei chu ka wak tuar thei kan pa jok chu alut lui ta ni in chu alo nok noi maya pindan kongkhar an hong chi chu aron tre chuak ve thei hialani aron le ta lalkunga ti na lo le ta engmo ka lo ti hu maya lalkunga thi aron tia kawatak ve kher chu lo dak lo topila thatur lalkunga chu khuma chon rem lo de hin lo muwa ataksa te chu alo puam ti to ni a mel mot mai kha ra pom takani katirila chon min mana ka khur der thei kho chunga kan tlan lu dawata khotlang hruai tu te kan hrila moni ni la line an vui ta ngalani lalkunga chanchin kha tu man kan hремang lowa a chung khatte po tu ma kan hrelo VCP in lama ruang khan la taringot maya khatachin kha ain lua bi ka hian soineu atam khop mai tuna inomna omthin chungkwa pakhat po kha anom reilo nangni hi omrei thei berin ni hatia ke chuan ani chu engange an lua reingam lo na chuniang le kantile shama nu berbok chuan thoma nei na sa thina ni ome alua tu ten soidan chuan bungbel te apai re thuai thina chuate per dop sela achang le in te chu soi thina ni ome atita mak chu katiwak lo mak de jok chu tunge khosa ve reng khani tang le azin dona khan thadewin min hril thlapania ain po mino thli thlai sakru ati tha khania khatinga min cha tu kha tunge ni tang midang in an luange lalkunga bok khaniang kangai tua jong po chuan ka trim sung thei ke chuan khosa chu anom ni tura ria kangaya nizan lo ka po khan amangi ron kala azin tur thu te le ain chu milo en sak turin min cha bok si akatia anu pa chuan engtin mo an tirwal thot mai kan thil ton zong chu kan hril ta vek maya makan ti hle niang an meng phok hru to mai midang lu om an om kan hremi si lo wa han tia thom kan hre thin thu te chu zep mi lovin kan hrila huai sen chu min ti hle niang min fak veilu ama atlai deuh to wangin an ho ve ta mutna chuan in chung pa chu kangai tuara war mai mithi arwang an chhar kha tunami ama zan luka kan mu kha ni thei mai angem mak chu ka ti tol maya azin hun tura soi chung chuan thom chu kan hrelo tak azin lo ho hun tura soya chuan alo ho le nge ni ama po ka hmuwa kanaw pui nge pona hmu mihring dam lai tura kan nga ya hemi tuma lo ho in min tlo bak chu min tlo ta lo hrim bok alo ho le zana hian thomak de mai kan hrele peka in chunga chona tur ste pa chuan kalri dot kan hria akal tila atlana ni ma zo kang chu mutui hun lai to dar som pani vel apel to mai thei aninom duang reng khop maya chutianga voili nga vel na yakal nuwa chuan kan kongkhar zona chuan thom chu re ta mak maya kongka chu alokik datin ka hria atira chuan ka thodu mai lo azurui vel ni mai karinga ma se alokik tak se ka chuan ka thowa kongkhar chu ka ba hongta tha chu hemzana hena eng boka kongka pon lama chuan tuma reng an lo om lo kan hoi kuala
thil han phezeu tak nial po mu ka nei lova mak ti tak chuan ka hoi ringot in chung kongkhar lam chu ka pan chho hrim hrima kongka chu pon lama aloin kalvel le thlap loi si karen chu enga dar thalang pakhat chu kala thla tu ber chu ka hong ta top mai engkim mai chu fia vek mai chu ka du to ni in chunga chuan kaluta alo no khop maya sazuan chena sa ni yang athang huam thei pindan te ka ko ena mihring dam lai chena ni lo hrim bok khuma lova bel bo ma lova mei chem na nu ma eng ma lo bok kai ngai tua phim thuta ka trim ur thei ni amole launa chu ka nei thuta ni ber mai chutia makti taka ka din ring lai chuan pindan kongkhar chu ain khari throi mai ni chu ka ba han phu chiang kherem thli tho po ni si lo pindan kongkhar ain kharwal chuan pindana chuan thori shok ri ka hria ka fiangam to thlot lo tu ber chu ka honga ka tlan chuwa ka khar thaman to lo ina chuan ka lu ta kongkhar ka kal thangal hemizana hian chin khat po ka ching tami alo ka khor zan khuwa thak chu ni ber mai ka thoma ka nau chu lo harve boka nangma lo thom nei kharon tia ka lu chu ka lo bong hu ringot min biak chunjom zel ka hlawa ka in kho chunjom tamak mai bok min biak zel chuan ko kha khorna sadon sia a hre thiamang ti ka hlawe matin ni ani po amu vele ma in ka hria atu zinga chuan bible le hlabo ka handa tong trai na ka han nei thla bok heta chin hi chu thom ka hrengai talawani ka ngai tua chianga mithi to nen kanin bia chiang dewin kanin hu boka amak chu ni to oi lo zok kanau po engkim ka hrila karuma thakhat don ron riak vea a hlau ve le niang thlani nuwa chuan nu pa hian kanin chung chu an ron lua ve hlul maya nuam to takani engma soyan nei lo chung khatang mai kan noma bible ka dale hlabu ka da chu kala le daya heta ka biak hi midang nge boral ta lalkung kha ni tang le engma ngai dan ka siam thiam lo pa amakin mi kha thong tak zetani